kan video min lo thlir sak tu te in lo dam tlang mo tun tuma kan video chu adang tang hei ten karon ta le noi do ni min lo sha thiam le sham bulangin chanin karon lang khat em em a achan chu ai ki ma ni te chau kan ni wangin kan nu fa apa hi ina hen na thoka mas ina erong bol te heram pa he chan erong hi kan bol da uranga chumi te wang chanin kan man lok lo thina chu wang ne min lo sha thiam bulangin chanin hei tun tuma kan video karon ron tilang ma seber tu chu hei damdo ina kan kal kami cancer omni omlo ti kha kami kha check up na kan nei liam chanin ya normal nge normal lo ti ver kami kha kan check ani tun main birth control het yang ver hi close shangai lawa US kan thlenga he naute kan nei damdo in kan kal thin vela hen tan ka she ve tan chawani min test dan chu ti hanin ko chung ei ser tang hianin thil hian da lu da chang khateng khanin taksa them khan la ni an hiat thim sapota chumi zo a them te khan la chuanin chumi zo tui a test na ni to me chu tianga chuan da hem hi a sen chuanin rong rong a sen chuanin enge abnormal an tiang chi kha tiang khani thei an te chuanin tiang khani an nung beran an nung ber chi an changi o I voi ni voi thum ver kha khami kha thiran la chuaka an nung ber phai chu tin an twist ti miang mo an her ang do hian an tia ui an rel tukan dan chu hei tak sapon lampang na te chu thuran ni siangin mo a chung ko chung khatian han ti kha na dan kha dang ver tu ni chu tian lelpa khoi na zara eng em kan ti lo tu ra ngai langin ko kin servel te pon mu lo tu ra ngai langin tong trai na te mi lo she ve ula chanin a in thei top in pathian zara eng em an ni lo na mi lo tong trai pui thau turin klian chau ni ka video mi lo en sak tu te po mo o he te karon tong pai hian kan CCTV a ka lak vel mi kha tiang vel video ka save vel mi kha tiang karon tel pa mo mi lo shi thiam ulangin in en ve du thau ka renga da thatna ni pa formin ka te chan he apa in na thok bok ani e te na he thok bena sar to chan le ka lo soi le du pakal ka jo chung te om lo na ti myang mo US te chu ai ke ni pe chu kan om na hian I chung te pakhat ma kan nei ve bik lawa chuanin puitu te kan nei lawa ti miang hei thleng mi lo sil sak te a voini chu chaw lo chhun te a te han ti ve han ti tu tur kha kan nei si lawa ke ma hi kan ni da utlong chu wang chuan ne mi lo hri thiam mulangin YouTube a da pokaron lang khat talut tu ka mi lo hri thiam turin ka ngen tak me me chaw ni chuanin kina chuanin no pang ho ten ron lan le do huna chuanin tle mi na je om da wanga chu tiang huna chuanin kan ron la lang tam le tura kan ngai anga chu mai pawh ni lo a pa hian min zin san ve deuh ranga a hna awangin chuanin hei ti hianin kan nu fa tlawng hian kan ni thina zan mut kham lo te hi kan nei ve thina wang hianin a chauh hina em em a zan mut kham lo phei hi chuan maw a bikin a pa awm lo chuan ka ko ah hian engkim a tla a pa awm hi chuanin naute bual te hi ve khat mak a bawr ngai lo a pa awm hi chuanin le zan mut an mut dawn tin a pa hian a mut pui vek ani ama hian ti mu vek a hun bi hi kan nei ta apa naupang ho mut hun bi le kei rong bol hun bi kei rong bol hun bi a hian a pan naupang a awm a chuanin naupang a bol vek bawk a tih ka maw chuan a ti mu vek bawk a chutiang sawn ni wangin a pa awm lo hianin kakao ah hian engkim a tla a tuna phei chuan hei pahnih te an lo ni ve taw wangin pakhat chauh a nih lai kha chuanin ti miang a lo la awl sam chung te kar lo ah pawh kan awm chung te ti miang maw an awm lo pawnin la zia awm do ni chu tun hi chu hei pahnih ni tawh a a tlak na ve tawh khawp mai ka fanu a pa u zawk a pian pawh khan Shanghai a kan awm a tuma chung te kan nei hran lo a mahse ka sawi ang khanin pakhat chauh ani wangin eng tin tin emawni chuanin awl sam takin ti miang hun te lo rala COVID lai te ni mahse angin a tih dan te lo awm a chuanin hei tun hi chu pahnih lai an ni ve tawh a tlemin a harsa ka ti a harsa hi ka ti chuanin le ti miang kan che rok rok hian ka hria in naupang hian nute hi ka pe bawk chiah maw nute an hnek hianin ange keimah nu hi kan lo hah ka ti mahse angin pathian zara hei kumte an lo ve anga an lo lian anga chuanin hei ṭhen awm ten thil min pe a an chin a rawn lang zuai ka maw kan ṭhen awm ten i
no pang toys le korvel te miron pia kami khana ki na karon ti lang don ni helam panga hianin ron langa Keteng hian apa chuanin meeting te nei lo chuanin ti han no pangalo oma chuanin le ke ma pawh ka awla thil dang te pawh ka ti thei phah ve ani nuam ve em a apa hetian meeting lo hun chhungin kan nghak hmel thei em a kan nufa hianin ka fanu lai hian apa kyang a awm hi nghak hmel thei te tuka pa hi adi reng daddy hi ti reng ze apa kyang awm hi nuam a ti thei khawp mai panin lo ma hian ni chaya hun ta sia TV ti hianga sin la hen pathum pakat pani pathum TV te ma ne tan pakat apa ka ke te pakat hengi tan office ka kan thleng de thil print la ke cho kan ai ta don không cần kal don And I told them, you're listening to a spirit, all right, but it's not the Holy Spirit. He directs you into all truth, but it's a way that leads to life. It's important that we... Sunday te lo ni a income te hona Sunday tin hi gan income ve thina apa jin lo hi chuanin kan kal lampang ka alligator ka hmu mi hian mu thina ke chom ve khan ma kala hmu lo wa taka hianin a ve khan nang ka hmu ve ni chuanin hei ka fanu te hoin apa te ho ne kan ve kan ina I engi advertisement shooting vera nei do na chu kan tang pa ber chu ten kan pa karon te ti lang company advertisement tur Facebook advertisement te YouTube mi tur te ka teng tur te kan siam do na kan ina hei professional video le tu tur ron kala anin to cha me ka hi do kan hi mana ka siam khan ya moi em ni hi thira ne hi are thadar nal khop me naw ka pa kai chanin ka fanu room ka lo en ti rang chaw tun hi dar som pa khat lai chan ve hi ka fanu toys akhat room ka te rin khan ya hi mani khan ka siam saka a free in kan mule lawa ten tu ana nok lu to ka thoi si vera anga le to ka hai he khar te ice cream zana sunga ka sel na to rang chi te motor te poi ari thei ka kani pe ka chunga kina en ngoi chu kan le en dan ne Bottles on the blue one, that'd be awesome. Yeah, I'm just what I'm ordering is how to drink it. hi apa in pani khani min sam saka ele kan te boka yeta khatam cha cha so mi sen do All right, perfect. All right, ready to start for the next one? tarka iti hian a chang hi chuanin mi hian roi emaw video hi teng hian siam thina tun tom hi chu no te tel vel kha a thu lawang khanin an du wang khanin kan fanon manga jan hei hepa hian an hayar mi ne tiran video panga an siam tira cheng sanga tang te khan an pitap ta ni edit chung hi a har sa via chu mi van san sha thiam pui vel tu ko chu a to wang ran ka ti viana ma se mi mal thil ni chong lo Do you want some spoons in the background or something?
What I did at home is I had 4 pen chroma boxes like in the background showcase. That's going to be the one where it's like, hey, 26 different colors. It's going to be like choose your favorite hue at any time, that sort of thing. But for the one that we choose for the actual stunt, it doesn't matter, whichever one's stronger. Okay, now I'll put it on. Please leave over, okay? On va essayer. Là, on lève. Voilà. On va laisser ici là. Et... Baba at ila o timi. Apa in khai kana nge banga until advertisement tura khai kan tuma dang vel khai kan dan tur ver ngai to ver mek lai ni Alright, recording. in mo ang yan tun hi apa in acting at vel mek ani ni behind the scene video kina chon in advertisement YouTube vera te Facebook vera te rona tilang do na chu te nga chon in la mu ve mai the ni in la mo chon lo ka video and tu te in lo shereng do ne hi an la dan ver hi tilang vel he tilang vel hi apoi nge mo ti kan pa ka zata kan pa na apoi lem lo e apoi lem lo tira te chuan chon kan tilang ani hei kan chen om te fanu po thian kom tura ma rol pui manom si lo ka fanu ai hanin opa deuh to kum ani hi kum sari an ain ting ka sha chumi vel chuni to asang hei ka fanu hi ron kom ve thina ka fanu nen hei anin kom rol tok lo na ma se ka fanu kom rol kan kom chak nau te vai nau te kha vai rama ron sin lo na arei ve tol tu ka vai ram timiang vairam pa ani chola mu ve lo ma ni kha kumnga ani do na kumnga don lai ron hong to lo wa rei tak ron sin tur an ron kala chana nei shi lo kan fanu hianin kan than om te na pakhat zawk hi a kom ve shi ni hi Adu iyo nam chuan ron la ve u an video an lak zo hi chuanin fano in na khal pe lo chuanin ti ta phir me rong cha shan he na mi poson yama pan rong dang pri na Okay? Long ha rồi ipa. Ok, Ignata? Tu regardes et tu fais comme ça. Ok? Tu souris et tu fais comme ça. Ok? Vas-y, fais. Comme ça. Ouah! Tu fais un peu pas? Right? You ready? Attends. Attends, hein? And we're good. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fais ça. Fais comme ça. Lève tes pieds. Fais comme ça. hei tu chu ka fanu ti ve ho nia he men ti zo hian in chung la man ti ve le do na ni Non. Fais ça avec ta tête. Non. Non. acting an ti tir me ka ni he hei Perfect. Ok. Now, regarde ici. Tu fais waouh. Waouh. Prends. Allez, prends. Waouh. Can I push? Yeah. Allez, joue. Shane ti mi kan mi online a khanin thil ko dan ya ve khat na ni ron theng ni chuanin le ni min atang khanin hei enge mani na ro hi hei mo na ro hi hei ti pui hian aron thlok lu cha ma kan thel kan kom cha ra po a khat tukina khanin kan pain a thian 5 to nan ron kala bet le ni hi
anh rồi khát phép số lại bây giờ cần công trả là bộ khát phép số anh lọc nói mẹ một chuyện thấy lâu ngà một chút anh lọc nói mẹ hay là hi cái bằng pan này cũng mà i bằng này cũng mà mi in đã xem chú cái là cái video rồi anh chỉ chọn shot cái này mà ni cũng mà cái cũng mà mi cái lạc kami ka phuna chuanin a rem to no khanin helai so a khwara wangin khwan lai khanin ka ta he moi hlum ko mai he tot par bru chu ka thira se ho chu a khat fek a kom chara posona khat fek ani tắc miếng mà khuya mi tắc miếng vào thế tiếng lai hay bị bà hi ni dân mà sao cái này sử dụng hi ở trong này cái này sử dụng cái nhắm tất cả những cái dân rồi anh ek thêm là dân ek thêm tất cả những mà liền được sử dụng cái này cái này cho nên này cái thịt order hi cái order là nhỉ chắc tao không biết hay phải có anh nghĩ ngạ in không phải có cái ton cái gì anh là tôi xin let it go anh chị tên Adam lâu á? Simon entertainer. 아니까 과시가미. A good A, one. Is a good A. A good A is something wrong. Ako da ayat something wrong ah. It's called for stocking. We take. We'll fake. I'm like, no. How to go up and do like this. I'm going to go and Bỏ lâu la, kalti ra taka. Okay. Hey, tiyan kan chuyện ông tia din dudur adu la katan tin ayang ko tahan ta mo tu job kapag mo fu la kala hey toys tam deu mai chatak tak me lo tawa Thôi si tam. thum no te poni segin Nakda. Iye acha thei boka hi ram thei boka ni. Christmas. I'm awake. I was just resting my eyes. Hipoi tu thei ya. Hipoi hi battery. Bỏ cho nó có thấy nè. Ni còn đằng te. Nè. Hey. Bag. Thảo tục. Nè hipoi hi em bag poi hi nè boka. Hey, soft toy chung mi fan mi na ka entir to choka. tuna ka se kan chuyện ông tia kan kom thlang le cha te hian ni tan anin chunga hian chung kon hian omani karinga e in kan le don pe hian chung ko enzang e in lo don min tia chung khat kan tia chumi ni wang chen chung kon hi in lo te pon omani karinga Nghe thấy lâu. an ho sa lo mat ko ya an thom no tere re hi arin tui tu ka eng chen le manin hun re ni sa pong hin thiam vak pok si lawa ti biang mani Spanish an nemo an fate hi mien biak tir zera ini kan thiam ang chun chun va bia va zo tur po hiani an thom na sunga tan an mang hi zo a shet ka chak te re nani no in biak ha ra tu ka ole tun tuma kan video chu khati zong khalo ni le sengin kan video mi lo en sak tu te in chunga kan lom tak chen zete